sibai ule boin chu voksakan kan ron siam dona voksa hi pawa khat ka mang dona heti hian pante te in chanani ti hian chuan heta hianin hi chili sauce ania chili sauce ka zuk tela chuan ai eng thir fian te chan vele chili powder thir fian te khat chi hi al tok tur te kha chuan soy sauce hi thir fian te khat ka tel boka chuan hi so thing le prun war ka zuk deng soka ka deng soka chu ka tel boka chuan hi purun sen na anita heng te hi thadewin ti hian kan lo chaw polanga ne dewin kan chaw pol pa khanin asa khuti khan kan chhun ve deuh don ani kan zuk chhun tel don ani hian amin ma nan khan le chu ba ka masala te kha achunga alu nan hian thadewin kan lo chaw pola darkar khata tanga darkar ni kan chinang kan lo chia don ani kan voksa po kha darkar ni kan lo chia to hei kan lo siam to don ani hian thirbel ka changa thirbel a hian in tel hi tam vak lo hi ka zuk leya ti hian hi kan lo thlak zo to a hi medium flame a khanin kan ur don ani voksa hi pante te a kan chana wang hianin a min har don lawa sa hi ati tan zonga kan chana wang khan a min ma don em a darkar ni kha kan chia boka kha khanin ati min ma boka heti anga sa han siam hianin a tui em a voksa chau lo po bong sa te ar sa te po kha a siam thei ani heti han siam hian a thau te hi a mui hianga a tui lutuka vil ne hi angaya ta hianin tel tlem ka zuk tela kan gas kha medium a khan kan la da char char ani te hian mei salai dewa khanin a min lo deuh te kha kan bada anga khatyang khan da thlak thleng ve ren hi angai ani han vil ne potela chome hi chu ti hianin kan det ve dek chen don ani hi out le tok te kha lo oma ti hian lo in ur tha ve to a gcc ma kan da ani hetianga sa voksa han siam hian voksa ker lo po bong sa te po hi atui lu tuka chuanin hemia hianin chuan hemia hianin apurun vel kha kan chia na kha ka zuk da ve ne ti hian hemia hian tel tel te ka zuk le ve te kan ti min ve don ani hi kan sa ur po hi a min thlengin a sim hian kan ur don ani ti hian kan sakan po hi kan lo en don ni a min le min lo hei ti hian a lo min to a kan du tok to don ani a min ma em a apurun te hi chu tlemin kan lakang ve dewanga heng ho hi
purun so thing ti velte purun sin na khatel boka ta hianin arim hi tui em kan lakang vede ulek don ni asahi kan lo phor chok tong Tiyan kesi ka off ha. Hei ni hi kan vok sa ur kha. Atui em siam hi ol sam bok sia amin ma em thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania pe channel min lo clear sa ka wangin kalome